Thal khulumah umm strawberry leh nghapih nawr pawh chu ka hre ngai lo hei bawng te la chhawp zui bawng neih tawh a awm ve a tui tho em tui maw tui teh reng a thlum nge thur thur thlum en khain ka chin lo put a par bawr mi hei hi aw kaih lan ang chi maw aw pang pangpa awi ha an van han tha ve a hei hei bawkbawn hei hei bawkbawn a nih hi hei hi eee Indiana downtown khawchhung laili takah hei khaw maw mai an e sap mai maw hei e hei hi aw e lady finger maw rahnar. Bawrhsaibe an tih khauh kha ania tichuan ui an sap mai ei mai par saw mai par saw lo va chak awm ve khi mai par ui mai duhawm lutuk ui umm a kuang pakhat ni ngawt pawh lian ui an rah nal te nen hei ui khawchhang khawchhung laili takah tui te an la pe zui aw hetiang te hi ei thei nih kha aw hetiang hnah hi aw hetiang hnah hi ei thei nih kha aw. Ka ei thei nih kha aw en mai hi tha lutuk dawng tha lutuk hei hi a va mak ve aw mak dangdai ve khawp mai mak dangdai ve khawp mai hi tlangsam te a ni lo a nih hi tlangsam par tlangsam kung a nih hi hei hi ui a rim pawh ka lung a ti leng lutuk ho mai kan tih chu khi enteh a sei chi khi a sei maw tung sei zut in a rawn a rawn rah khi khi. Hei helai ah hian a rawn hmuh leh ang chu hei hei bawk hi tung sei zut te khi maw chuan heti laiah hian hei helai hi a rah pum lian ang bawk a hei helai te hi eee an dawng tha ania kuang te hi lian asin sap ho hma hi chuan lian thei sin aw an mahni hian lian vak a an chi thlah leh an ram thil thlah reng reng pawh hi a lo lian bik anih hi sap ho hi chuan mak em mai awle hei umm park ah kan kal a umm. Pa hi a van lian em em ve hei a bul hi an hmuh teh hei hei a bul atangin hei hi aw hei hei hi pa an ei theih a ni ngem aw ei theih a nih chuanin kan chhungkua kham khawp a nih loh leh mi pahnih thum kham khawp chu tling em em dawn a ni hei pa pa dik tak a nih hi tichuan hetah hei pa unau thum nge hei pa unau thum a awm bawk a ni hei pa hi hei a lo in. Ka fapa na lo phawi daih a hei hei pawh hi rawn thang dawn chauh a ang a nih hi maw hei an pathum thum hian maw an duhawm lutuk a nih chu umm an duhawm tak hei pa an duhawm tak hei a chhung te hi ui pa rim an amah van rim tui e hei ui ei theih mai ang a ei va chak awm ve hei a rim a tui lutuk pa rim kha i hre ngai em. A rem a tui tiraw? A poison mai thei A poison mai thei nia. Mahse maw pa hi eisual in hlauh chuanin nghapih hi maw kan ngai nep viauin kan duh tho tho ei hrem. Nghapih tlem in telh chuanin eisual lakah aw eisual lakah a veng cheu maw? A rim tui lo maw? Aw engmah a rim tui lo ti. A rim tui ti miah lo maw? Hei nangmah hmai a tiat dawn alawm kha. Khawih chu an khawih thlak awm em mai a tihian an unau thumin kan dah dawn nia aw tihianin umm mak khawp mai a tiraw a dangah pawh la awm ang a aw mi an in an in an in let a nih chu eh in chu kan tum vel a maw ui le in park ah kan kal ru le umm. Inchuk inchuk an tum a hmeichhe an duh lo tih vel te a awm vel a khi zak vel a nih chu khi zak vel a nih chu umm eee kan chhungah kan lut ru leh ang aw tute nge aw lo in det awm ve ang le hei July fourth a in det an awm a nih dawn hi lui te nen lung a va ti leng ve. Mahni mahni tila rei leh tawh Sangtei te khup Sangtei khup tawng te an concert khanin i thi pek kha Zoram chhini pawh i pe tiraw kha kha mi zan ve ve khan i pek A nang lo. A nang lo tiraw mahse ha kha a dik tak a mi sui kha a patling mi rangkachak dik tak maw Sangthum an nun kha Awle. Kha kha maw ka rawn zawh chhan chu mipuiin hriat an chak lutuk a maw? Keimahni an hre turah min ngai min zawt reng a, e rawh kan hre miah lo nia kan ti zel a, hei nangmah a petu ngei nangmah i lo awm ta maw? Kha kha i i kan confirm a nih chu i hre em? I va ti tha ve. E chuanin aw. Ani pawn ka hre lo kei kei pawn ka hre lo ti mai ang. Zaithiam a nia kan hria. Ni. A tha khawp mai. Ka zawh rawh le thil tup mai ni chu. Ai i ti tha i tichuan Zoram chhan i teh kha i. Aw kha kha ani kha a zan leh a. Aw. A zan leh ani kha chu i. Hmun dangah zawk a mi. Aw. Aw chuan khawi eng sui eng rang ka chak nge eng lam chhuak nge ka tihna khawi ram chhuak nge. Philippine. Aw Philippine lampang maw? Philippine lang chak ka ni kha. Eh a tha dawn a nih chu. An uar alawm Philippine lang chak hi maw? I ti tha khawp mai kha. I da leh ngai da leh ngai. Tinge a? Ui rin rin a van thiam ve keimah pawn rin rin a thiam zawk a ni maw? Sei lutuk rin rin. Ui kan hal kan hal loh zawk hi a puak zawk a puak zawk a ni maw? Magic magic. Midang ri kha kan ring mai ang aw. Rin rin a mawi ve tiraw uhui. En magic a ni hi aw. En reng ro en reng ro in lu hei mai ang en reng ro. Chu ni kan ti ang aw. Saw mawi hlawm lutuk. Mawi lutuk khi a dang pawh. Le zo ta rin rin. Rin rin nana thiam em. Ti ve rawh le kha. One two three rawh le kha. A sang ve. A sang lutuk. Rin rin chu a thla thla thla. Thla min lo la la maw tikhanin. Lo hmet zung zung la, lo hmet zung zung la ka pusi chu ka lo awm zung zung mai ang maw, lo sawi duh suih suih ang maw. Lo hmet zung zung mai rawh aw, hun a rei. Aw, hei vel mai mai rawh aw, tikhain maw. Hei te an lang vek tawh, hei te an lang vek tawh, hei lo hmet zung zung mai rawh hun a rei maw. Awle hei umm park ah kan kal a umm pa hi a van lian em em ve hei a bul hian in hmuh teh hei hei a bul atangin hei hi aw hei hei hi pa an ei theih a ni ngem aw ei theih a nih chuanin kan chhungkua kham khawp a nih loh leh mi pahnih thum kham khawp chu tling em em dawn a ni hei pa pa dik tak a nih hi tichuan hetah hei pa unau thum nge hei pa unau thum awm bawk a ni hei pa hi hei a lo in ka fapa a lo phawi daih a hei hei pawh hi rawn thang dawn chauh a ang a nih hi maw hei an pathum thum hian maw an duhawm lutuk a nih chu umm an duhawm tak hei pa an duhawm tak hei a chhung te hi. Ui parim an amah van rim tui e hei ui ei theih mai ang a ei va chak awm ve hei a rim a tui lutuk parim kha i hre ngai em a rim a tui tiraw a poison mai thei nia mahse maw pa hi ei sual in hlauh chuanin nghapih hi maw kan ngai nep viau in kan duh tho tho e hrem nghapih tlem in telh chuanin ei sual lakah aw ei sual lakah a veng chau maw a rim tui lo maw aw engmah a rim tui lo ti a rim tui ti miah lo maw hei nangma hmai a tiat dawn alawm kha khawih su an khawih thlak awm em mai a tihian in unau thumin kan dah dawn nia aw tihianin mak khawp mai a tiraw a dangah pawh la awm ang a. One, two, three, done. Lui an liam dawn hi. An tan chho leh lo ka. Khual an zin a. Intih harh nan ah. TMF rawipui kal hei Indiana atangin motor te panga mahni motor a rawn kal panga motor panga motor paruk maw aw mahni motor nen a rawn kal kha paruk a nia tichuanin keini van phuaih kan nia van ah hianin kan kim a hei. Umm hetah doctor zirlai te leh hei upa atanga te ber thlengin kan kim a nih hi kan tlei nuam kan tih kan zawng chhang kan thla la tur khi khi. Eee fuh tawh lutuk kan camera stand khi aw bawlhhlawh bawm bawlhhlawh bawm camera stand ah kan hmang kan changkang asin aw hei kan en ve leih leih leh nghal a kan thlalak post chuai chuai ang bawlhhlawh bawm chunga thlalak kan ti anga maw McDonald ah kan chawl a hei kumin TMEF ruaipui kal te river kianga McDonald dawrah tihianin kan chawl anih hi ui sa lutuk lui kiangah kan ding a thangzau tu ngei hriat chhuah ber ka lung a leng i tih mi tun kha aw ka lung a leng tu ngei ngei ber a papa nanu Khual a zet a hei papa nanu ka ngai a tia lung a leng kan tlangval lian pui hianin papa nanu hei tuipui kam kiangah a rel a kal va sei ve rel chu a hei rel a kal. Kan zinna hi aw hei a va nuam ve aw an river hi hei thir a nuam lutuk kiang vel a awm in leh dawr te pawh ui a hmuhnawm lutuk tawp. Lui a ni hi lui aw river a tih hi nia chhum a dal lutuk. Nên đừng nghe tí đơn Kha bông té khai mùi em bông té khoa nghe Ô bông té Bông té kha tâm em ô tụi rồi Tâm lo Bông kha lian i ti em Hei bawng a ni hi aw i hria em bawng ama hnute awm a nia aw nangmah i inthin ziah zinga i inthin ziah kha bawng hnute ama ta a nih kha i hria em ama hnute kha a lawm i in a aw bawng hnute i inthin kha ama hnute alawm nanu hnute a ni lo bawng ang lutuk e a lawn thei lo ka tah chuanin.